and Joe Shopping Centre, Falkland East chuan kum tin a lo tih fo thin tawh angin an bungraw nei that ber ber atangin stock clearance sale rawn pui an nei let na chur chur dawn ta. He VIP luggage branded company Safari, American Tourister, Aristocrats leh a dangte quality tha tak tak duh that tur an nei tam tawk a, tin branded shoes chi hrang hrang heng genuine company authentic dik tak belh chian ngam Puma, Adidas, Skechers, Nike te bakah inkhel mite tan ball boot tha mi leh chapal tha em em te duh than tur a tam tawk bawk e. Smart shoes leh loafer quality tha si, mawi si, design hrang hrang te hi cheng 7 tling lo te te a discount pek vek an ni dawn. Summer t-shirt leh Puma branded kekawr bul tha, puan dai leh suka chuar ve mai mai loh pawh kan kawl tel bawk a. Tin kamis chi hrang hrang leh smart pants chi hrang hrang bakah Pepe jeans thlengin kan kawl tel bawk e. School naupang mamawh, tiffin 24 hours hot and cold, school shoes leh bottle sial tak tak duh than tur kan nei bawk. Tin clearance sale, clearance sale, a pui leh mep mep dawn e. May ni sarih 2025 chingin Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East, Contact number, 961 2 507 530. Awle, thlir turte RC Official Channel ah chibai kan han buk leh vek chauh a. Hei Evan Zothansanga hi remchang zawng ila tia ka zawn fo thin kha a ni a, amaherawh chu ka duh angin ka be pawp hlei thei lo va, vawiin nia Pathianin a hun takah hun tha min pe hi kan lawm em em a, ani chungah leh Pathian chungah lawmthu kan sawi hmasa a ni. Kan zawhna indawt atang khan khan kal chhunzawm leh mai dawn a ni. Tichuanin hei heng kan ram zawl nei te thusawi hi i awi zawng te ni em tih lai kha bul han tan leh phawt mai ang aw lai khan. Aw, Lalpa zawl nei tak tak te thupuan hi chu a rawn thleng dik zel. Aw. Pu Saikhuma te, Pu Chawngkhupa te, Pastor Chhawna te, Pathian mite hmang khan Lalpan kan ram chungchanga rorel dan a rawn puang thin a, chu chu kan dai dik chho zel a ni, tun thleng pawh. Thim lo thleng tur hi engtin nge Lalpan a hmuh tir dan che hi khawngaih min sawi sak leh phawt mai la tiraw? Ni e, hemi kan ram chungchang Lalpan a min hriat tir dana hi a tirah chuanin China ral lo lian tur tia Bible study kan nei zo nu pakhat hian a min han zawh khan Ka awi lo lutuk kha ka nui a za ni. A chhan chu kha lampang kha ka bengkhawn lo va, a hriat pawh hi ka hre miah lo a ni. Chuan zirtirna dik lo ni turah hian kan ngai nghal ringawt mai a, chhan chu Pathian thuah hianin tete ang ka fir a. Theology na zawng leh mi thusawi na zawng hi ka pawm mai lo va. Mahse Pathian thu nena inmil a dik chuan ka pawm bur thung a. Chu chu kan tehfung dik lo thei lo chu Bible hi a ni. Chuvain chu tehfung dik lo thei lo tura Lalpana min pek Bible hmang chuanin mahse Lalpan min han entir chho kha i thil ni thei a nih zia kha min hmuh tir ta tlat mai a. Israel fate chungchangah Lalpan an sual avangin zawlnei te a tir a, sim rawh u tiin sim loh chuan a hrem dawn cheu a ti a. A biblical em em a ni tih kha min hmuh chhoh tir khan e khai nuihsawh mai chi ni lo. a dik tlat thei chu tih kha ka bul tanna a ni. Chumi hnuah chuan Lalpan min han hriattir chho zel ta a, 2006 khanin Thlarau Baptisma ka chang a, BD ka zir zawh kum a nia. Chumi kum chuanin naupang te kha Lalpan a hriattir thin a ni he thim lo thleng tur hi. I ka pawm nghal mai a, hetah critical eng nge awi lohna leh khatiang kha awm chuang lo va. Marawh chuti khan ka han kal chho zel kha a thu atang khan Lalpan kan ram Chunga a rorel dan tura kha a thu a ziak ang ngei a ni tur zia kha min rawn hrilh chho ta a. Chutah chuan Lalpan Leviticus bung 26 tichuan Ezekiel-a bung nga leh thupuan bung ruk thu a hremna lo thleng tura kha Zoram a tlen fai dan tur a ni tih kha min hmuh tir ta a nih chu. Hei hi min tih boralna tur a ni lo tih erawh chu ka sawi chiang duh a ni. Zoram min siam tha tur chuanin a nge thuk tawh lutuk hi Lalpa chauh lo chuan tuman an siam tha thei lo. Chuvangin he thim hi Lal Isua ngei hian a lo sawi. Chu chu i chiang ang u. Zawlei te pawn a hnam anga Israel fate Pathian hnam than an ni alawm. Mahse milem an biaksan reng avangin vokhanna pe a, an sim duh lo vangin a hrem ta ngei ang khan. Zofate ngei pawh hi Lalpa hianin thim ata maw lula hnam Hnam kawlh sen kan ni a, kan tawp bawk a chung hun lai chuanin ramhuai kan hlau bawk a, kan be lo te hi kan en tir, kan bia alawm, ramhuai hnenah kan inthawi alawm, kha chu bak bak a biak sawimawi tum loh tur heng te hi. Chuan chu thim taka ta chu chanchin tha mei chhirin Lalpan mi rawn chhe eng a, mi rawn khai chhuak a, mahse lengin thim lam bawk kan pan leh tawh. Chuvain kan ram hi Lalpan. He thim, he hun harsa hmang hianin a rawn thian thianghlim anga a din thar leh dawn. Umm. Va ropui em. Khalaiah khan zawhna kan lo neih chu. Pathian ringtu inti tak tak te, upa te pawh aniang a, pastor te pawh aniang. Amaherawhchu he thu ring duh miah lo, pawm miah lo hi mi tam tak an awm a ni. Khang kha Pathian thu awih lo chu an ni ta ang nge? Nge an thlarau chhandam turin an ni dawn nge? Engtin nge nih? Hun hnuhnungah hian Pathianin a hriattir dawn tho tho tih lai kha engtin nge i hmuh dan? Chulai chu Bible atang bawkin chhang leh ta ila. Rom bunga kan chhiar chuanin a nih len ring vek em? a ti ta a ni, Juda ho kha a sawi na anih chuan ring vek lo. Lal Isuan Messiah an nghah fak Zawlnei ten a chanchin an hrilh thin, a chanchin an sawi an sawi, an zir an zir thin a pawh kha tisa taksa puiin an zingah a rawn cheng ta cheng a, an hua khen ve an duh ta hial a nih kha. Chutiang khawp chuan Pathian an do a ni. Engvangin maw an thlarau mit a meng tlat lo. Chuan enga tinge he thu hi an pawm thei loh kan tih chuanin thlarau thianghlimin an mit a tih men loh vang a ni. Enga tinge an mit a tih men loh kan tih chuanin chapona vang a ni. Chu chauh chuan Pathian hriattirna dawng tur chuan maw tlawm a ngai. Mi tlawm hnenah lo chuan Lalpa hi a inpuang ngai lo. Krista chu inla ta, inngai tlawm te hnenah a ni tlat mai a ni. Rilrua rethei te chuan eng a thawl e, vanram hian ta ni se ti tlat a lawm Lalpan. Enge rilrua rethei te chu sum leh pai tlak chhamna lam a sawi lo tih hi chiang ang. A nihna takah chuan a tawng bul lamah chuanin thlarau lam retheihna Nei a, Lalpa mamawh ngawih ngawih a zawngtute hian va han ni hlawh em a tih na a ni. Chungte chuan vanram hi an chang dawn a ti tlat mai nih chu. Chuvangin Pathian tel lo engmah kan nih loh zia kan inhriat chian poh leh hian Pathian kan mamawh a. Chu kan mamawhna chuanin amah min hnaih tir thin a. Amah kan hnaih khan a thuruk min kawl tir thin alawm. Chuan heng hi chu Lalpa thuruk a ni. Mi rinawmte leh aw a tana rinawmte hnenah chauh a kawl tir. Umm umm a nih chu. Tichuanin khalai kha a ai chiang leh zuala kan duh chu ka ti mah mah em aw ka hre lo a. Hetiang pawm ve duh lo ring lo te hi an thlarau kha chhandam an ni tho ang em tih laia kha a nih chu ber a na. Chulaiah chuanin Lal Isua Lal leh chhandamtu an pawm chuan chhandamna thuah chuan chhandamin an awm ang. Mahse he kan ram chungchanga Lalpana a zawlneite puantir An rin duh maw, an pawm duh loh avanga an chunga rorel dan turah kha chuanin chu chu Lalpa thu thu a ni e. Rorel chu Lalpa tan a si a. Amah chu Lal Isua Lal leh Chhandamtu an rin chuan vanram chu an kai ka ring. Awle, khalai kha kan chiang leh duh deuh zual a. Tichuanin, nia i sawi ang khanin kan ram sualna a thuk tawh a. Chuvang chuan zaipui kan ngai tih kha chiangin kan ring a, chuvang chuanin tam takin sai i puan sin a, khalah muala kan tawngtai chuan maw min la ngaidam duh ang tih ang boruaka kha chu thil theih tawh lo tluk ang a ni maw? Thei loh. A chhan chu hei hi kan hrethiam lo thinin ka hria a. Nichian exam entirna ka rawn hman a kha. Miin cancer a nei ta a, a vei ta a. Bawk lianpui mai cancer kha a kawchhung a awm a ni. Chumi zai chhuah saka chu khawngaih lohna a ni lova, khawngaihna a ni zawk a ni. A nunna chhan chhuan duh chuanin hnum hnim hlum an peng a, an zai chhuah sak ang. Mahse zai chhuah kha engti zawng maiin a nuam lo. Maw? Thisen a luang a, tihrawl zai thler a ngai a, nuam sa tak khanin zai chhuah kha theih loh hrim hrim a, a len phei chuan. Chuvangin Mahse, chhanchhuah an duh anih chuan kha kan tih ngei ngei ngai mai si. Kan ram chhanchhuak tur hian Lalpa hianin chu cancer anga sual keimahni tawm thuk em em tawh hi a phawi chhuah loh chuanin kan ram hi chu heti maia Lalpan a kalsan anih chuan kan borual dawn tho tho. Chuvangin hremna an ti an hlau a, an ei lo va, an do dal a mahse khawngaihna a ni tih hi hmu thiam ila ka duh khawp mai hei hi. Min chhan chhuahna ni zawk hei hi. Chuvangin pumpelna zawng lo ang u. Lalpa nena inremna kawng hi zawng zawk teh ang u. Chu zawk chu ni pawimawh chu. A chhan chu Lalpa awmte tan hian he hun thim hi a hlauhawm reng reng lo. Ama ta te chu Psalm 91 a sawi ang khanin a hum dawn alawm. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, hemi chungchang hi ni e, thim chungchang hi Lalpan min pek nat lai tak tak phei chuanin ka hlau a tlanchhiatna kawng ka zawng a ni. Ka hrethiam khawp mai kha lai reaction a kha. Mihring hian tumah hian kha tawrhna hi kan peih lo a ni. Mahse langin Lalpan a hun a naih tak tak hunah chuan he ramah bawk hian ka rawn hruai kir leng che ti a. Chang 21 khan. Hemi kan ram chungchang min pek hi 2008 pakua chhoah khan min pe na a, sawm thleng pawn khang kha min pe na em em mai a. Chung hun lai chuanin min delh reng mai hi ka ti teh ang. Chutiang chu a ni a. Mahse la in 2011 ah Delhi ah min tir thla a, 15 ah chuanin Lalpan mi rawn hruai let leh tho hetah hian Zoram bawkah hian mi rawn dah leh a, min hrilh lawk ang ngei khan min dah a ni. Chuan he he hun hi chu rawn thleng dawn a, mahse zan khat chu zan laiah hian Lalpan min kai tho va, min kaihthawh chang hi a nei thin a. Mahse chutah chuanin Lalpa eng nge min zirtir i duh ka tia Bible ka keu a ni. Chumi tuk chuanin zing dar hnih bawm vel niin ka hria a. King James Bible hi ka zuk che keu a, Psalm 70 chang riat leh chang kaw thu ah hian ka mit hi zuk fu chat ta a. I mit note angin min veng la, i thlazar hnuaiah chuan min hliah khuang che. E, hetiang hian ni maw Lalpan he hun thim a rawn thlen hunah hian a mite hi humhalh dawn tiin Lalpan min rawn thlamuan ta a nih chu. China ho hi rawn lut mah sela Pathian ta tak tak te hi chu min hmu dawn lo. A mak khawp mai. A nih leh chu chu biblical em? Teh reng mai. Lalte pahnihna bungruk kan en chuanin Suria sipaite mit kha Pathianin tih bel sak tlat. Elisa tawngtaina avangin. Elisa an thah tuma kha an hma a ding a, an hre tlat lo. Chuvangin hetia tisa mitdel a mitdel ni lovin Elisa kha tunge ni tih kha an hre thei tlat lo. Chutiang chiah chuan heng China ho an rawn luh hunah hianin Pathian ta Lalpan a hum duh te chu an hmaah ding reng mah sela an hmu dawn tlat lo a nih chu. Chutiang chuan Lalpan ama ta te chu a hum dawn a ni tih min hriattir khan min thlamuan ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Pathian mi tak tak leh amah ṭihtu sual laka inthiar fihlim a thu awih te tan hian a hlauhawm reng reng lo va. Amaherawhchu chu keini ngei pawh hi Rangkachak tih thianghlim angin he hunah hian tih thianghlimin kan awm dawn a. Mi suaksual hremna chu a hmuin i hmu chauh ang tia Psalm sawmkua pakhatnaah chuanin i bulah sing tlu mah sela chhiatna chuan i puanin a hnaih lo ang a ti tlat a ni. I chung thuah chuan a van tirhkoh te chu thu a pe dawn si a. Chuti lo chu i lei i kein lei i chhui anga i intin a dah nge a ti a ni. Chuan i kawng tin reng hum him tur chein a ti tlat mai a ni. Lalpan a van tirhkoh te min veng tur hianin a tir a. Chungte chuan he hunah hian mak takin min veng dawn a ni. A lawmawm khawp mai khalai kha ni e. Kan zawl nei tawngkam takin enge ban pakhat pawn a phen thei ang che u tih a ni deuhin ka hria khalai kha zawl nei tawngkam tak kha ka sawi thiam chiah lo va. Chutiang tiat vel chu a ni tuna Pathian thu i sawi kha dikin ka hria a kei pawn. Tichuanin a nih leh khalaia kha chu thim lo thleng tura chu a thenin an sawi hnai viau a, a thenin an la hla deuh mai thei an ti bawk a, amaherawhchu keimah thinlung mai maiah chuan a hla thei tawh lo hian hriatna te kan nei ve a, chulai tak chu engtin nge Pathian a hriattir dan che? A hnai tawh. Tawi te ka chhan chuan a hnai tawh. A hnai tawh. A hun leh ni erawh hi chu tuman kan hre lo a, Lalpan min hrilh dawn bawk lo a. Kan inrin reng a ngai. Aw, inpeih lo tan inpeih a hun tak zet zet tawh a ni tih kha a chiang a ni tawh. Tin, chuta kan belh duh chu inpeih duh te tan pawn hun a tam tawh lo tih hi a ni. I tun hi muthluk hun a ni lo. Lova Nova ina lawng a tuk ang khan tuk a ngai tawh thlarau ah. Engtin nge lawng kan tuk ang thlarau ah chuan tisa lawng tuk lam a ni lo tih kan hria. Mahse inbuatsaih ngai tawh tihna a nih chu. Pathian hnaih rawh tichuan a hnaih ang che. Pathian i hnaih phawt chuan a hnaih ang che. Chuanin Lalpa i auh chuan amah i awm chuanin he hun lo thleng tur atan pawn a buatsaih ang che. Chuvangin i hun chu a la awm mahse tlem tawh. Chu chu ka sawi duh a. Chuvangin thusawi ngaithlatute ka fuih duhna cheu chu Lalpa lam hawi ula tih tak setin amah au loh ula, sim rawh a tih hi chu sim zel rawh u. Chawhpawlh a hun tawh lo. A tan mi hlang nih a ngai tawh. Umm a van tha em aw. Tichuanin a nih leh thil phat hriat leh ka duh chu hemi thim harsatna lo thlen hma hian thenkhatin i harhna harhna hnuhnung a lo thleng dawn an ti a. Chu chu Lalpan engtin nge lo hriattir ve che a nei em khalai zawnah khan. Aw. A thu atang bawkin en leh ta ila. Joel a bung hnih kan chhiar chuanin Lalpa ni ropui tak leh rapthlak tak chu a lo thlen hmain a ti a ni. Ropui a hmasa a, rapthlakin a zui dawn a ni. Ropui chu eng nge? Bung hnih chang 28 ah chuanin Chumi hnuah chuan ka thlarau chu mi zawng zawng chungah ka leng a, in fapa ten fanu ten ka thu an hrial ang a, in putar ten mumang an mang ang a, in thalai ten in lar te an hmu ang a. Chung ni ah te chuan ka bawi pa te leh ka bawi nu te chungah pawh ka thlarau ka leng a ti. Chuan thlarau thianghlim Lalpana a rawn leih huk tura hi Joel-ah hian a sawi a. Tin, bung hnih chang 20 pathumnaah chuanin ruah hmasa leh ruah hnuhnung a awm tur thu a rawn sawi a ni. Chu chu lo nei mi chuanin an hrethiam em em ang a. Hei, buh an tuh hianin ruah hmasa chuanin kha buh chi an tuh a kha a ṭiah theihna tur atan khan ruah hmasa ina a rawn nan kha ngai tlat mai a ni. Chu ruah ina rawn nan a hnawngin a chiah chiah khan a rawn ṭiak a, chuan buh a ni emaw, an ṭam a ni emaw, eng pawh ni sela, ah, barley a ni emaw, kha kha lo ṭiak a, lo ṭo a. Mahse, buh seng dawn hnaihah hian ruah tlak leh ngai, chu chu ruah hnuhnung a ni a. Chu chu a mature theih nan, a puitlin theih nan khan a ni, ei tlak a chhuah theih nan a pawimawh em em a. Chutiang bawk chuanin Pentecost kha ruah hmasa a ni. Kohhran ṭiahna leh pianna tur atan chuanin kha ruah hmasa, Thlarau Thianghlim leihbuakna hmasa ber kha a rawn thlen a ngai. Chu chu a thlen hma chu Lal Isua phei chuan a ngaih pawimawh zia chu Jerusalem chhuahsan chu a ti tawp mai a ni. Tirhkohte thil tih bung khat kan chhiar chuan chuan thu awi takin an chhuahsan lo a, a rawn thleng ta ngei a, Thlarau Thianghlim a rawn thleng a, bung hnih kan chhiar chuanin Kohhran a rawn piang ta a nih kha. Tichuan Kohhran Lalpan he lei atanga a seng hma a rawn kal leh hma hian a mo thianghlim lam tur a rawn kal leh hma hian ruah hnuhnung a rawn tir leh dawn a ti ta. Chu chu Chanchin tha michina kan sawi tak zo Mathai bung 24 chang 14 ka lu la hnam tina mite he ram chanchin tha hi hnam tina mite hnenah hriattirna turin hrilh in awm ang tih a thlen theihna tur atan te leh a mo te a lo kal lehna tur atana min buatsaih tur ten a ram a zauna tur atan khanin Lalpan a rawn leih baw dawn a ni. Chu chu Bible in chiang takin min hrilh a. Tin, he ruah hnuhnung phei hi chu ruah hmasa kha chu tawk chauhin a ti Joel-ah khan. Mahse ruah hnuhnung hi chu khawvel pum huap a ni dawn. Tunah pawh hian chu ruah hnuhnung lo thleng tura chu a mal hi far tawh em aw ka ti. Sap ram Pathian laka nasa taka bo tawh te pawh Thlarauin tunah hianin a tlawh mek, Thlarau Thianghlim hian harhna a thleng a ni tih report hi England ram tluchhe ram tawh atang te pawn kan han hre zel a, tiang khan hmun hrang hrangah hian a rawn far keuh keuh tan tawh a. Chuvangin a ruahpui erawh a la thleng lo. Chu ruahpui chu Zakaria bung sawm chang khat kan chhiar chuanin ruah neitupa hnenah chuan ruah hnuhnung hunah hian a ti a ni. Ruah neitupa hnenah chuan ruah dil ro a ti a nih chu. Chuan a hun hi kan hriat a ngai a, tun hi A chhan chu khawvel hi thim in a tuam lai takin Lalpa ropuina eng chu a mite chunga rawn eng dawn a ni tih hi Zawlnei Isaia khanin Isaia bung 60 chang khat leh chang hnih ah khan a lo sawi lawk tlat mai a nih chu. Chuvangin khawvel a sual sualin a tuam hneh em em lai tak khan Pathian ropuina hi a mite chunga rawn thleng dawn a, chu chu he harhna hnuhnung chungchang a sawina a ni. Chuvangin hmun hrang hrangah kawng hrang hrangin he harhna lo thleng tur hi Zawlnei ten an lo puang lawk tawh a. Lal Isua phei chuan ruah hmasa kha dawng lovin chanchin tha hrilhin vak chhuak reng reng su tiin a zirtirte kha chah a ni. Chuti khawp chuan he ruah hnuhnung hi a pawimawh dawn a ni. Chanchin tha hril tur te, huaisenna kan neih theihna tur te, eng ang pawhin anti-conversion bill te han pass mah sela state ho hrang hrang maw inchhiang a India ramah te pawh an pass a. Mahse, Pathian Thlarau Thianghlim a rawn thlen hunah chuan sualina chanchin tha hrilh a awm theih lohna tura daidanna siam te hi Lalpan a ṭheh darh vek dawn a, chanchin ṭha hi hrilh in awm ang a, tichuan thim chu chhiatna chu a rawn thleng ang. Tikhan a chiangin ka hria. Tichuanin kan hriat duh laia chu harhna kan tih hian harhna tih kha kan ten zawn khan ang lo mai thei a, a then chuan hnama harhna a ni te an tia, a then chuan hemi revival harhna hi an tia. Chu chu engtin nge khalai chiah kha engtin nge Pathian a hriattir dan che? A thutak a harhna a ni. Aw. Pathian aw thutak a harh na a ni. A chhan chu Lal Isuan Zohana bung riat chang 32 ah chuanin thutak chu in hriang a thutak chuan bawi a ban ang che a ti. Bawi kan ni tih pawh hi chhuah zalena kan awm hma chu kan hre lo. Pathian ina min sal bettu sual ina min phuarna hrang hrang laka ta min chhuah zalen hnuah hian ka lo va han tang rei em kan ti ve chauh a ni. Min phuar lai kha chuan phuar kan ni tih pawh hi kan inhre lo ang chiah hian he hunah pawh hian Thlarau Thianghlim hnathawh rawn thleng a dawngsawngtute ah chuan sual ina phuarna hi Ti hian Lalpan a phelh dawn. A duh tak tak te chu ti hian a phelh dawn a ni. Chu chu Lalpan a them min tem tir tawh, min hmuh tir tawh a ni. Zan khat chu hei mawngkaw hur chungchangah hianin mawngkaw hur ho tan zawng khanin ka hun kan hmanna ah khanin nula pakhat kha rawn tang khawp mai a. Tiang hian pian phung reng alawm. Aw, an ti an ni lo thei lo a, an ti lo thei lo alawm a rawn ti. Mahse mak khawp mai Thlarau Thianghlim tawngkam khat min chhak chhuah tir hmangin a rilru a khawih chu a tap bang thei tlat lo. Ka danglam vek hi rawn ti ringawt mai anih chu. A rilru sak kha Lalpan a tih nem sak ta tlat mai a. Min rawn hnial tum a, rawn ti pang pang tur kha Lalpan a khawih nem ta tlat mai anih chu. Chutiang chuan Lalpa hianin a chhan chu he harhna kan tih hianin nun inthlak thlengna a nih chu. Thu taka harhna ka ti awm Sim harhna. Simna, sual simna tak tak. Aw, chu nun inthlak thlengna chu a rawn thleng dawn. Rilru lamah thleng hmasa anga pawn lamah a rawn lang chhuak ang. Chu chu. A lawm awm e. Tichuan a nih leh khalaia kha thim kha kan han sawi lut a, tlemin kalsan a har deuh hlek a khalaia kha chian kha pawimawh ka ti sia. Chuvang chuanin kan zawt ngun deuh che a. Ih hemi thim lo thleng tur hi a then chuan chu nangmah bikah pawh China ral lian te kan han ti ta a ni. A then hian hemi hri te ni emaw lir nghing kan tih ang te pawh hi a tel a ni tia khalaia kha engtin nge i hmuh dan? Aw, tichin khan nia ka sawi zo lo a, a lawmawm khawp mai rawn sawi chhuak leh a. Khan daih ringawt a ni lo. Hri a nia, ṭam a nia, ramsa kawlh a ni. Khan daih chu China ho a ni ta a. Mahse, nichina Lalpan min rawn kuang kan kil laia min rawn hrilh ka ti ang khan, nakinah chuan kuang phum sen loh ruang a chhuak ang tih kha. Khang ruang kha a tawih a nih chuan hri a leng dawn a ni. Chuvangin an tisa him si, mahse hri avanga thi hi an awm nual dawn a ni. A dawt lehah chuan hri leh khandaihna a tihhlum bang ho kha ei tur zawng zawng hi China ho hian an rawn ei fai vek dawn a chhan chu an hmunpui lam atang hian an rawn sawm dawn lo a, ration an pe dawn lo a, kan nei ang ang kha ei hre an nei bawk si lo a, sahram thleng hian an ei vek mai a, zawhtle thleng pawn a sazu engmah hi zu an nei lo a, changpa thlengin an ei vek dawn a, kan mautuai te engkim mai hi an khawrh fai vek dawn a, ei tur an tlachham dawn a, chung hunah chuanin ei tur tlachham a, rilṭam thi te an awm dawn a. Chung pawh chu miin a pumpelh a nih chuan ti leh zel teh ang. Ram sakawlh hi Lalpan a nei a ni. Tumkhat chu Mizorama hengei radio program hi ka khawih thin a, tah chuan chanchin thar hi an rawn thawn a kha kha Mizo tawngin ka lo let thin a nih chu. Chuan chu chanchin tharah chuanin Putar pakhat kum sawm riat mi khaw khaw zawl emaw ni ta kha aw ka chiang ta lo a, a feh kha khuaibu hi a zuk tawk palh a, khuaiin an zuk hlum thak tih report hi ka dawng a ni. Ehe, ramsa kawlh tih hianin sakei te savawm te chauh hi kan lo mitthla thin a, a lo ni lo. Heng khuai te pawh hi lo nih dawn hi. Lalpan hmanrua ngah lutuk. Tin, Chung saruang ei tur chuanin mulukawlh te hi an pung chak em em a ni tih report te khan an dawng leh zel a. Chuvangin kan ram a he thim lo thleng tur hi kawng liin a thleng dawn a ni. Leviticus bung 26, Ezekiel-a bung nga leh thupuan bung rukah phei chuanin thil lo thleng tur angin a sawi. Maw la thleng lo thleng tur angin thupuanah kha chuan a sawi a. Chuan chung chu kan sawi nawn leh ang a, khandaih China sipai. An thah te ruang avangin hri leng ang, hri avanga thi tur an awm leh dawn. Chuan hri leh khandai thi lo pawh Pathian ring lo tute amah ṭih lova sual kalsan lo te chu ṭam avangin an thi dawn tho tho, ei tur avang dawn. A dawt leh chung thil pathum pawh chu engemaw ti tih an lo pumpelh a nih pawhin Amosa ziangin ka hre ta a, chiang ta chiah lo a amaherawhchu. Sakei bak nei a tlansan a, rulin a chuk tho tho ang khanin ramsa kawlh hmangin Lalpan a tihlum nawn tho tho. Chuvangin he rorelna leh he hremna hi Pathian kenkawh tur a nih avangin tunge Lalpa chu bum teh lul ang? Tunge a kut ata tlan chhuak teh lul ang? Chuvangin tisa taka inhimna invenhimna tur kha zawng suh u. Eng tihna mah a ni lo tih ka sawi duh. Rawn lut sela kan chempuiin kan sat anga ni mai lo te han ti ringawt zel a, an ngam loh dan tur hi an hre si lo a maw. Sipai training dawng ang kha chu China sipai hi an tough dawn a ni tih kha hriat tur a ni. Kan khan dawn lo lutuk. Chuvangin tharum zawnga beih chi ni lova Lalpa belh tur a ni. Lalpa ah lo chuan himna a awm lo a ni tih hi chiang takin ka sawi duh. A nih chu. Tichuanin khalai kha khami thim bikah khan zawhna phat leh lawk kan nei leh lawk duh chu. Hemi thim lo thleng tur indona hi indopui pathumna nen hian sawi zawm chi ni em tih lai kha ka zawhna chu ni leh nih chu khalai kha. Chulai tak chu Ka dawng lem lo a, ka dawn loh hi chu ka sawi lo vang a. Amaherawh chu thil awm thei chu a ni a, tunah pawh hian indo na rawn chhuak tur ang hi chu Kawng hrang hrang hian a inmung chho mek a, amaherawhchu Bible kan en erawh chuanin hun hnuhnunga Harmagedon indona hi chu Israel beihrawnna bik a ni tawh a ni. Chu erawh chu a la thleng lo ang. Chu chu chiang takin ka sawi thei a. Ezekiel-a bung 38 thum kua a indona a sawi ram hrang hrangin a Israel an rawn do rawn tur hun hi chu thupuan bung sawm pakua khan a inziak a. Chung hunah chuan Israel te pawhin an inchhan thei dawn lo. An technology leh ralthuam tha zawng zawng te nen hian an chhan thei dawn chuang lo. Chung chumi huna anmahni chhan chhuak tura thawk chhuaktu chu kan la Isua hi ni dawn. Chuan kha kha indopui Hnuhnung ber Harmagedon indona kum sarih rorel tawp a thleng tur chu a ni mai a. Chumi hma chuan indopui ang hi chu a chhuah tur hi Bible in a sawi lem lo. Umm a nih chu. Nia khalai kha sawi zawm deuh te khan awm thin avangin chian deuh kan duh a, kan zawt che a ni a. Tichuanin khalai thim bik kha chu zawh tur kha tam tak kha la awmin ka hria amaherawh chu kan cham rei ta riau mai a, a bakah kal ta mai la. Hemi thim lo thlen zawh hnuah independent kan neih dan tur leh ram thar hi kan neih dan tur hi Lalpan a hmuh tir ve che em tih lai kha. Umm aw mi inlana ka chhiar hmasak ber khanin hemi chungchang an sawi khanin hetiang lampang ngaihsak miah lo a ni a, mahse Lalpan Zoram thar kha hmuh tir tlat mai a. Chutah chuan an tihtuai nalh zia te, kan changkan tawh zia te, kan felfai tawh zia te, lehkha thiamna kawngah te, nun kawngah te kawng tin reng a ni a. He mia chumi a Lalpa ṭihna te, a thu awihna te kan inzirtir tawh ang tih te ka pawm vek a. A Zoram thara tak chu Lalpa'n ni e, vision kan ti dawn nge mumang kan ti dawn, Lalpa'n min hmuh tir tawh a. Tuna kan tlang khek chhek lek eng nge a khawk rawk lutuk ang hi chu ni lo. Shillong te ang khuanin a tlang hi a lo phek ve duai a. Chung ang te chu min hmuh tir tlat mai a. Chung kan biak kan in Pathian chibai kan bukna tur biakin pakhat chauh kan nei tawh dawn a. Chu chu min hmuh tir a. Architecture pawh a turu khawp mai. Multi story a ni dawn a, tiang khan a zau khawp mai a, a var a ni tih hi min hmuh tir bawk a. Phaizawl ni si lo mahse tlang chunga a tlang chunga zawl zau tak chunga a awm hi min hmuh tir a. Zoram a va ang lo ve ka ti a, chu te chu Lalpana Vision anga min hmuh tir chu a ni a. A nih chu. Umm. Chu chu a ni e. Umm. A nih chuanin biakinn pakhat chauh kan neih dawn chuanin khaw hrang hrang te kha awm ve duh awm sia. Khalai kha va buaithlak duh awm ve tawh. Chung hunah chuanin i ropeway te kan nei tawh dawn a. Aw. Kal pawh zung zung kha a harsa dawn tawh. Aw aw. A nih tak chu a chulai a kal pawhna kha awlsam thung dawn tihna a ni dawn tiraw? A nih chu minute rei lo te te ah tiraw rel chak ber ber chi kha kan thleng zung zung mai dawn alawm. Teh reng mai. Khawvela thil changkang zawng zawng hi chu a awm vek ang. Umm umm a lawm awm e. Tichuanin kan sawi fo thin a chu He zawhna hi pawimawhin ka hria a. Zoram siam thar, Zoram siam that thim te kan tia. Mi tam takin an sawi lar em em chu. Nakinah chuan Zoram tharah chuan kan la nuam sang a, kan la hlim ang a, sum leh pai kan nga, a nawm chenna lampang kha kan sawi uar deuh a. Chuvang chuan engvang nge Zoram chu siam thar a, din thar a tum tih lai kha zawhna pawimawh tak niin ka hria khalai kha min chhansak leh theih chuan. Pawimawh hle mai he zawhna hi. A thelh duai thei a ni. A thelh duai thei a ni ka ti awmzia chu Zoram thar an hmu a, nia zawl nei te pawn a buh vui len tawh zia tur te, balhla len tur tawh zia te, a kan thlai reng reng te a len tawh tur zia te, a nawm tur zia te an sawi thin a, an hmuh kha an sawi mai a ni. Mahse, nawm chen ringawt hi Pathian thil tum a ni lo a ni tih hi kan chian a va ngai em. Sodom leh Gomorrah kha mawngkaw hurna sual an tlukna chhan chu Ezekiel a bung 60, chang 44 chuanin ei luat te, awm awl te, chapo te kha ni daih mai nih chu. Chuvangin ei luat mahni nawmna ringawt zawng mihring kha chu a luh hian an lut dawn lo hrim hrim tih hi an sawi duh. Tichuan kan sawi nge, Zoram thar buaipuina zawng hian Zoram thar an lut dawn lo. Isua buaipuitute hi an lut ang. Lalpa chu fakin an rawh se. Chu chu nia kan ṭhel ang tih hi ka hlau tawp helai hi. Zoram thar buaipui em em si hian Isua Krista buaipui si lovin, a thu awih buaipui si lovin, nitin Lalpa ṭih a invawng thianghlim tura ṭan la si lo hian ka thinlung put zia hi a thianghlim em le? Thinlung a thianghlim te chuan ka thawl hi Pathian an hmu dawn si tih a ni si a. Kha lampang en buaipui si lova, mahni nun buatsaihna lam buaipui si lova Zoram thar ringawt thlir te kha. Kha kha a thelh theih dan kha a awm tlat mai a. Chuan kan buaipui ber tur chu Lal Isua a ni a. A thu awi te khan alawm Zoram thar chu ti thar dawn. A chhan chu a tharna taka chu a thu kan awi vek dawn. Pathian thu awihna hi khawtlang chhungkua engkim a felna chu a ni. A thu kan awih loh vang alawm tunah pawh hian kan buai. Maw? Eiru ka phal lo mahse kan eiru a, hur a phal lo mahse kan hur a. Chutiang zawng zawng chu kan ram tichhetu a ni a, ruihhlo ti lo turin min tia kan ti a, hun lo an thi a, pa nei lo an tam tawh lutuk kan ramah te hian. Chuvangin kan ram min ṭah tirtu leh min tinatu chu sual hi a ni. Chu sual laka inthiar fihlimna chu Lalpa ṭihna hi a ni. Chuan Zoram thar ti thartu chu Lalpa ṭihna leh a thuawihna hi a ni. Chu ṭihna chu i ti teng. Kei pawh hi Lalpana training min pekah hian min zirtir nat ber chu amah ṭih hi a ni. A hmangaihna hi min pe na lutuk tlat lo. Khang kha chu ka pian thar hlim kha chuan min pe na khawp mai a, ka ṭahpui a. Mahse, tun hnua training min pekah chuanin amah ṭih leh a thuawih chiah hi a ni. Engkima thil te ber thlenga a thuawih hi min zirtir ber a ni. Chu chu Zoram thar a lut tur chuanin a pawimawh ber dawn. Umm. Chulai chuan zawhna pakhat leh ka duh anga min la chhan tawk lohna thil kha a awm a. Zoram thar kan tih chuan enge mission tur a tum ber tih lai kha a nih chu. A mission bera chu chhang ta ila, Mathai bunga a inziak kha a ni. Mi inkhawn var har in hrei hnai an duah, hrei hnuai an dah ngai lo, a dahna an dah zawk thin. Tichuan inchhung mi zawng zawng en thin. Tlang chhip a khaw awm ang hian Lalpan min pho chhuah tum a ni. Chanchin tha ka mai a hriltu ni lova, nun a hriltu ni tura min buatsaih a tum. Chu chu Zoram thar Pathian thil tum chu a ni. Tah chuan an rawn kal anga, hnam dang dang te pawh an rawn kal anga, Kan nunah Lal Isua an hmu tlat tawh dawn. Kan bulah an awm anga Pathian thlamuanna leh Thlarau Thiangin chenchilhna kha an hre thei tlat dawn. Chu chuanin thu tam tak sawi aiin an nunah thu a sawi zawk dawn. Chu chu Zoram thar a ni dawn. Lalpa ṭihna leh a thu awihna chuan chu chu a hring dawn a ni. Chuan tlangchhip a khaw awm anga Lalpa'n min pho chhuah a, a ropuizia tarlanna tur atana min hman a duh. Chu chu Psalm 46 chang sawmah chuan, Ngawi lo Pathian ka ni tih hre ro, hnam tin zingah chawimawiin ka awm ang a ti a ni. Hnam tin zinga inchawimawi hi Lalpa thil tum a ni. Chu a thil tum ti hlawhtling tur chuan Zofate hi Lalpa'n min thian thianghlim dawn a, min din thar dawn a ni. Umm a chiang in ka hria tawh tikhan aw Zoram thar nawm chenna leh eng emaw Pathian hmangaih bik dawng tur anga zia zanga kan sawi kha ni lovin khawvel tan eng ni tur atana min buatsaih a tumna zawk a ni tih kha a chiang in ka hria tawh aw. Umm tichuanin hei ih zawhna pali panga la awm a kan chhang zo turah ngai ila sakawlh pahnih min hrilh a Bible Chu chu sakawlh chu sakawlh pahniha chu khawi atanga lo kal tur nge tih lai te kha a sawi chhunzawm vak chu tum lem lo ila duh leh khalai atanga khawi atanga lo thleng tur nge lo chhuak tur nge tih lai kha min hrilh leh theih chuan. Aw. Sakawlh hmasa zawk chu America atanga rawn chhuak tur a ni a. An architecture engkim mai khu chutiang chhuahna tur atan chuanin White House an siam dan te hetia Washington Monument an tih pillar sang deuh mai awm White House hma an dah te saw sawng saw mipa serh fawk lem ang a ni. Chu chuanin White House dome shape a ni ta a, raipuar pumpuar ang kha a intir a nih chu. Chuta tang chuanin sual Setana hmanrua a rawn chhuak dawn a ni tih hi a architecture pawn a phuang a nih chu. Chu chu a chhut mi leh a zir mi ten an zuk luh chilh tak tak ia an hmuh chhuah a ni. Tin, inhriat lar lutuk loh mai theih lar lutuk lutuk loh a ka rin pakhat chu Doctor Thomas Horn-a khan a sawi a, US President hi oath an lak tir hnuah hianin a ruk hian i a chhunga Osiris-a thlarau sawm lut tur hian ceremony an neihpui thin an ti nih chu. Chu chu thu puar pawh leng emaw tia mah pawhin a awih vak lo a mahse a zuk finfiah khan a thleng tak tak a ni tih kha i a hmu chhuak tlat mai nih chu. Tin an document tam takah ngei pawh hianin ramhuai biakna hi a tir atang renga America Foundation atanga a lo inphun tawh zia kha a awm a ni, documentation pawh a awm a, chung chungchanga research tih te pawh an awm nual a, khang kha chu sawi vek ta lo mai ila. America khu chuvangin political leader a ni dawn a ni, a hmasa zawk chu. Sakawlh hnuhnung zawk erawh chu. Roman Catholic pawl hi a ni a. Chu chu a tir atang reng khanin Constantine atangin a intan a ni tih kan hria a. Tin, Constantine-a kha Rom lal a ni tih kan hre bawk a. Marawh chu a piang thar tak tak lo a ni tih hi a history a chanchin chhui zui hian a hriat a ni. Ni Pathian betu a ni a, ni Pathian biakna thil kha a la lut hnem em em mai a tih Kristian a tum a mahse ramhuai biakna thil a kha tam tak a la lut a. Chuvangin Bible a awm miah lo hi ngatinge Roman Catholicism ah hian a tam em em kan tih chuan kha thil kha a la lut a ni. Chuan Roman Catholicism hianin a nihna takah chuanin Kristian dik tak Lal Isua zirtir te kha an ti duh dah char char a ni tih kan hmu a. Inquisition te kan hria a, history books ah a awm a khang kha chu kan zir thei vek a. Protestant te pawh an sam chiam chiam a ni tih te pawh kan hria a, an that teuh a tikhanin. Tin, Bible letling ngam te kha mi huaisen hmasa te kha, Oxford professor te kha an lo that a ni. Enge a tih a thil tih sual? Bible kha mipui mimirin a chhiar an chhiar theih tura English a letling kha an haw lutuk a. A chhan chu mipui mimirin enge thutak an hriat chuan Roman Catholic rorelna kha an duh dawn lo a ni tih khan an man ve tlat a. Chuan mipuite a taka siam turin puithiamtena Latin tawng an chhiar a, an hrilhfiah cheu bak hi engmah inhriat a ngai lo. Bible chhiar chu khap a ni tlat mai nih chu. Mak kan ti mai thei keini chuan. Mahse a hun lai chuan an khap tlat mai ni. Tunah hi chuan an zal ve ta deuh ta a, counter reformation te kan nei a ni tia. Chu chu a rawn chhuah chuan architecture a en ta ila an Vatican a an hmunpui ber pawh khi White House ang chiah khanin chutiang mipa serh lem ang pawl chu a awm a. Chuan pillar kha a awm a, chuanin dome shape ang kha Raipuar pumpuar lem ang kha a zawnah chiah khan awm ve leh bawk a ni. Chu chu sakawlh pahnihna rawn chhuahna tur a ni tih kha ka khan a kawk bawk a nih chu. Khalaia kha inhnialna thil tam tak awm ve thei a nih vangin nangni zirmi te in lo nihna zawnah hriat chian kha kan duh a. Tichuan pakhat leh lawka chu khalaiah khanin sakawlh chu mi thianghlim lawr hnua lo thleng tur ni anga sawi te a awm a. Tin, mi thianghlim lawr hma thleng tur ni a sawi te a awm bawk a. Khalai kha a eng zawk khi nge dik ang? Aw, nichina ka sawi hmaih pakhat chu sakawlh hmasa zawk kha chu ram hruaitu a nia, sakawlh pahnihna kha chu sakhaw hruaitu a nia tih te kha kan sawi fiah hmasa phawt ang a. Chuan i zawhna tuna i zawhna kha pawimawh khawp mai a, ni e hei hi inhnialna nasa khawp mai a, kei pawhin a tirah chuan ka sawi tha ngam chiah lo a ni. Min zawh pawh hian a Lal Isua rin a tawk tih hian ka chhang ve thin tho a, ka hriat loh vang a nia. Amah chu lo pawimawh hle mai a ni tih hi tun hnu hian Lalpan min hrilh ta a. Tin, hemi chungchang hi Bible atang nge min zirtir dan ka sawi dawn a ni. Mi thianghlim ringtute, ringtu dik tak te hi sakawlh lan hnuah Lalpan a lawr dawn chauh. Chu chu Lal Isua ngei Mathai bung 24 leh Marka bung 13 ah khan a sawi chiang em em mai a ni. Mathai bung 24 a sawi chian dan sawi fiah chho ta ila. A zirtirte chuan i lo kal lehna leh khawvel tawpna tur chu engtin nge kan hriat ang an ti a. Anni pawh khan hriat an lo chak a ni. Tah chuan Lal Isua chuanin a hmasa ber a rawn sawi chu Mathai bung 24 chang lina kha kan chhiar chuanin tuman an bum lohna tur chuin fimkhur ro ti a ni. A chhan chu tun hun hun hungah hian zirtirna chi hrang hrang a rawn piang dawn a ni. Chung zirtirna hrang hrang zinga hemi mi thianghlim lawr timing chungchang zirtirna chi thum chu kan chhawp chhuak phawt ang a, chuta chumi hnuah chuan eng nge dik ber tih kha kan sawi dawn nia. Ngaihdan pakhatna chu pre-tribulation rapture a ni a, chu chu sakawlh pahnihten a kum sarih khawvel pumpui Setana duh dana an awp Hma ngeiin mi thianghlimte hi chu min lawr daih dawn alawm tih zirtirna a ni. Chung zirtirna kengkawhtute chu Tim LaHaye te an ni a, theologian lar zingah chuanin chuan a dangte pawh an tam a. Chu chu Kohhran mi tam zawkina an pawm a ni. Chu ngaihdanah chuan ṭawm a nih chu. Chuan mid-tribulation awm leh ta a, Chu chu sakawlh hmasa zawk rorelna kum thum leh chanve a tawp ni leh darkar erawh kan hre lova, a lei hawl ah thleng dawn a ni tih ngaihdan kha awm leh ta a, chu chu ka pawm a ni a. Chuan ngaihdan chi thumna chu post tribulation rapture an tia, kum sarih sakawlh pahnihte rorel tawp kum sarih tawpah mi thianghlim lawr chu a thleng chauh dawn tih kha ngaihdan chi thumna chu a ni ta a ni. Chu ngaihdan chi thumah chuan eng hi nge dik ber, eng nge biblical ber tih kha lo en ila. Mi thianghlim lawr hi sakawlh rawn lan hma ngeiin a thleng dawn a ni tih ngaihdan pawm tlattute chuan thupuan bung thum te. Ka chhelna thu i pawm avang khan kei pawhin khawvel lei awmte fiahna tura khawvel pumpui fiahna hun lakah chuan ka humhim ang che. Tia Lal Isuana a kohhran Philadelphia kohhran a thiamna kha kha khan chang chawi ta e, anih chuanin min la daih dawn alawm, keini chuan kan tuar dawn hle em a ti ta. Mahse khalaia ka humhim ang che tih kha chumi lakah chuanin ka chhan chhuak ang che ti miah lova, buma an awm ve lohna turin Maw hruai bo va an awm lohna turin a chhan chu heng sakawlh rawn kal turte hian thil tih theihna mak tak a hnuhnung a hnuhnung phei hi chuanin van atanga mei ko thla thei khawpin thil a ti thei dawn a ni tih hi thupuan bung sawm pathumin min hrilh lawk avangin tam tak chuan chung chhinchhiahna Lalpa zawl neite ngei ngeina thuthlung hlui an lo tih thin a kha a tih ve dawn avang khan Zawlnei tak emaw tiin an zuiin an ring dawn a ni tih hi Bible in min hrilh lawk a. Beram lo nunna bua hming ziak te lo chuanin an awih dual dual dawn a ni. Chuan mi hneh theihna nasa tak bum theihna an nei dawn a ni. Tin, chu chu hetia mihringa inhneh theihna satliah ni lovin sual thil tih theihna, hneh theihna kha a ni dawn a. Pathian venhimna tel lo chuan chu bumna lakah chuanin him ngaihna awm lo a ni. Tichuan, Thesalonika kan chhiar chuanin Thawn hnihna bung hnihna kan chhiar thlak zel chuanin chutah chuanin bumna nasa tak a a thu an hmangaih loh avangin bumna nasa tak Lalpan khawvel a tir tur thu kha kan hmu leh ta bawk ta a nih chu. Chuvangin tihderna nasa tak a rawn thleng dawn a, chutah chuan buma kan awm ve lohna tur chuan a dika kha kan hriat a ngai ta a ni. Awle, enge dika chu? Lal Isua chuanin Mathai bung 24 ah chuanin nau vei tan tirh chhinchhiahna hrang hrang a sawi a, chung chu kan hre tlangpui a, lirte a nghing a, ṭam te tlang a, hri te a leng a tia, khang kha chu a nasa telh telh dawn a, a nasa telh telh a, lir hi nghing nasa telh telh a tunah hian mahse kha kha ka luh chilh lo mai ang a. Chumi hnuah chuan chhinchhiahna pahnih, nau vei tan tirh chhinchhiahna pakhatna, aw, pahnihna ah chuanin tluksanna. Engvai nge tluksanna, tluksanna tih kha Thesalonika thawn hnih bung hnih chang thum a inziak a. Chu chu apostasia a ni a. Apostasia tih awmzia chu rinna dik tak atanga pen bosan tihna a ni. Awmzia chu Isua Krista hi Pathian fapa a ni tih kan ring, Bible in a sawi a ni lo tih kha chu pensan nan lo ti ta a nih chu. Aw, khatiang khan. Lal Isua chauh hi vanram thlen theihna kawng a ni tih kha Bible in a sawi. Lal Isua ngeiin a sawi. Keimah lo, tu pawh keimah kal lo chu Pa hnen an thleng lo a ti. Zawn a bung 14 chang rawh. Mahse pluralism chuanin e Isua chauh hi ni lo. Sakhaw hrang hrang pawn vanram an thleng vek dawn an ti. Christian professor zingah pawh chutiang pluralistic teaching zir a pawm chu an awm a nih chu. In awih lo mai thei. Mahse an awm tlat. Chung chuan kan pastor te hi Pathian thu an han zirtir ta nia, kan ngaihtuam khawp mai. Aw, ka lai kha khan zep tel zeuh duh a nih chu. Chung chu a lo ni ta. Chuan rinna chuan tluksan a, tluksan hukna a ni. Mi pakhat pahnihin, ringtu pahnih pakhatin rinna an pen bosan ang a ti lo va. Helai apostasia tih chu tleh hukna a tihna a ni. Chu chu ni leh thleng mek em? Thleng mek. Example pakhat chauh, tarlanna pakhat chauh ka nei duh chu Methodist Kohhran hi a ni. Methodist Kohhran chu mihring ang zawngin tu din nge kan tih chuan John Wesley a ni. Thianghlimna ngai pawimawh lutuk a ni John Wesley-a hi. An inkhawmnaah chuan an sawi dan chuanin an ringtupuite laka rilru chhia kar khat khami kar khat chhung zawnga an lo pu a nih pawhin an puang fai vek zel an ti a nih chu. Chutiang khawp chuanin engmah thinlung bawlhhlawh pai pawh khan duh lo a, chutiang khawpa duhtui Kohhran chu Mahni lawka chanchin thar kan hriatah chuanin mawngkaw hur ordain leh ordain loh chungchangah khawvel pum huap Methodist Kohhran chu an inphel phawk dawn an ti. Ordain duh kha 47 an awm a nih chu mawle. A rapthlak a nia aw. Mahse African ram te leh i Conservative ram ho khan e kan duh lo, hei chu Pathian thu kal a ni, kan amen ve dawn lo an ti a. Tah chuan an thu a inhmu ta lo va, mawngkaw hur ordain leh dawn loh chungchangah thianghlimna uar em em Kohhran a kha an inphel dawn ta reng mai a nih chu. Chu zat ve hlawk a nih chu. Chuan he tluksanna hi ro thleng mek a. Tin, Rick Warren-a pawh khanin kum 2007 niin ka hria a, tah khanin The Yale Covenant a sign a. Chutah chuan US evangelist 300 rualin Allah, Musulman hoin a Pathian an tih leh Yahweh, Kristian ten a Pathian Lalpa kan tih hi thu thuhmun reng a ni. Tih puanna lehkha chu, document chu, hei hi ka pawm e tiin an sign a nih chu mawle. Chuan mimir an ni lo, Kristian satliah pawh an ni lo, evangelist rual, 300 rualin chu chu an sign tih hi Doctor Jack Van Impe khan a dam lai khan a report a. Research uluk taka bei lo chuan engmah sawi ngai lo va, chuan parin tlak a ni tih kha ka sawi duh a. Tichuan chutiang chuan tleh huk huk na hi thleng mek a, tluksanna a ni. Chhinchhiahna pahnihna. Pathumna chu sakawlh a rawn lang ang a ti. Chu mi thianghlim lawr kha Lali Isuan a la sawi lo hrim hrim tah khan sakawlh a rawn lang dawn tih kha Mathaia bung 24 chang 15 tin tiṭiautu ten awm zawlnei Daniel a sawi kha a tih khan Daniel-an a sakawlh chungchang a sawi zawng zawng a kha kha sakawlh ngei kha ni tih kha Lali Isuan a sawi chiang em em mai ni chu. Midang a sawi lo tih kha a chiang a ni. Chu sakawlh thupuan bung 13 a kan hmuh bawk a chu Lali Isuan a sawi a ni tih kha Mathai bung 24 15 chuan a sawi fiah ta. Chumi rawn lan hunah chuanin Kristian te chu Jerusalem an awm anih chuan Juda Kristian tihna a ni. Tlangah tlan chhe rawh a ti. In englo i in puan chuh tur ringawt pawn in a lut chu a ti. In nunna himna turin a tlanin tlan rawh a ti. Tin chu ni chu thlasikah a thlen lohna turin tawngtai ula. Chumi ni ah chuan rai te leh nau no pawm te chuan chung a pik ang a ti. Kan hrethiam mai te rawh chu chu rai chung chuan a tlan chak theih dawn lo. Nau no pawm pawm kha chu man an awl dawn a ni. An no sen te khan khap reng thei dawn lo, an ṭah chuanin an zawng chhuak an hmu chhuak ang a, kah hlung khan zel dawn a. Chuvangin chutiang reng reng a hun khirh chu leilung pian tir ata a la thleng ngai lo a, thleng leh tawh bawk lo ang. Tlan te vang tlan te vangin Thlan te avangin chung ni te chu tihtawi ni suh sela, mihring dam chhuak pawn awm lo ang a ti hial a ni ka chuan. Chuti khawp chuan he sakawlh hian Kristian te hi a malmakin a do dawn a ni. Tin chutah chuan thil pakhat ka sawi duh chu hei hi an nunna thapa he information hi rawn pe chhuak tu te an awm a. Chutah chuanin i Setana sawrkhar kha ti tawp mai ang, underground government hi a awm a. Chu chu Margaret Thatcher-i te ngei pawh khanin, British Prime Minister pawh khanin shadow government tiin a lo sawi a ni. Sawrkhar lang thei phenah hian sawrkhar a awm a ni. Chu chuan engkim hi Covid hun laia vaccine tih ngei ngei tur titu pawh kha khang kha a ni. Aw, aw tikhan sawi tam tawh lo mai ila, kan luh thuk dawn chuan helai subject ringawt pawh hi a zau lutuk a, duh tawk leh phawt ang. Chumi sawrkhar chuanin chumi Setana sawrkhar chuanin he hun a Thah tur number one list a a dah chu red list an tia, blue, green list an nei nih chu. Thah hmasak ber tu che chu Christian te an ni. Chung ho address te, an hming te, an hnathawh te, an engkim an biodata hi a chhan chu engkim internet ah feed a ni vek tawh. Office zawng zawng hian an feed vek tawh. I Aadhaar card te, i voters I card te, i ration card, engkim kha computer feed in a nih tawh avangin kha kha min an hack chuanin i information zawng zawng kha, i account number te, engkim an hre thei. I pian ni te kha ang khan i certificate a awm vek sia. Chuan chung chu Christian a ni em? Tin YouTube a in thil post te, in thil en dih zawng te hi an monitor reng. A nihna takah chuan AI an tih finna chu social media Facebook leh hetiang ho hmang hian a lo. Kha kha social media kha AI khan zirtir ta char char a, enge mihring hian a en duh, enge ngaihthlak duh zawng, enge a titi duh zawng. Kha khan zirtir a, chutang chang chuan an tifing telh telh a, computer thluak nei hi An ti fing em em tawh tu chuvangin chat gpt tih te pawh rawn an chhuah ta a ni maw? Eng pawh thun lut la ti khanin essay te pawh Pathian thu te pawh awi awm takin a rawn ti chhuak ve thei rih chu eng topic pawh pe la Krista lo kal lehna tiin type in la sermon tha deuh mai rawn pe chhuak mai ang che. Aw khatiang khawp khanin an tih finna chhan chu mihring titi leh khang zawng zawng khan access tir a chuta tang chuan an zirtir a ni. Chuvangin hun hnuhnungah hian kan awm tak zet zet tawh a i Lal Isua chuanin chu hun khirh tak a rawn thlen hunah chuan chang Mathai bung 24 chang 24 ah chuan chung ni hrehawm hnu lawkah chuan a ti ta a ni. Maw? Mihring fapa chhinchhiahna chu vara in hmu ang. Tichuan kawlkil li ata a thlan te chu lawr turin a van tir koh te a tir ang a ti. A chiang em em mai a ni. Chiang lo hi pakhat mah a awm lo. Sakawlh a lang dawn a ni tih kha chang 15 a sawi tawh. Chumi rorelna hnuaiah chuan ringtute chu tlan chhe rawh a ti. Bum a inawm lohna turin hetah Lal Isua rawn kal, hetah rawn kal, a lo kal tawh asin an tih pawhin awi reng reng su. A chhan chu mihring fapa lo kalna chu kawl chhak lama phe thlang lama in hmuh thei ang hianin a chiang lutuk dawn, in hai lo ang a ti tihna a nih chu. Chuan chung ni hrehawm hnu lawkah chuanin Lal Isua hi mi thianghlim lawr turin rawn kal dawn. Chu mi thianghlim lawr chu Sakawlh lan hma ni loin lan hnu a ni tih hi Lali Suangin chiang takin Mathai bung 24 leh Marka bung 13 ah pawh chutiang chiah chuan a rawn sawi a ni. Tin, mi thianghlim ringtute khawvelah hian sakawlh rorelna inchan hnuah hian kan awm ngei dawn a ni tih chian em emna pakhat chu thupuan hi a ni. Bung 13 naah chuan sakawlh hmasa zawk, a chhan chu bung 13 na hi sakawlh hmasa leh hnuhnung zawk rorelna thil thleng turte ziah tar lanna a ni. Hmasa zawk Rorelna hnuai thil thleng tur hi chang khat atanga chang sawm thleng a ni a. A hnuhnung zawk zawlnei der rorelna hi chang 11 atanga 17 a ni. Chang khat atanga chang sawm kan en chuanin hnam tin chi tin tawng tin chunga rorel tur thu, Setanan a lal thut phah leh thil tih theihna a pek tur thu te a sawi a. Tin, chuta pawimawh em em mai chu mi thianghlim te a do a hneh phal a ni ang a ti. Tute nge mi thianghlim te chu? Isua thisen a silfai Isua thisen a tlan, Lal Isua ringtute hi ni mi thianghlimte chu. Chu chu thuthlung thara mi thianghlim a sawite chu an ni zel a ni. Chungte chu he sakawlh hmasa zawk hian a do ang a, a hneh pawh Lalpan a phal dawn a ti tlat. Tichuan chung hun lai chuanin mi thianghlimte a do ang a hneh ang a, chungte martar, chung chung hun lai martarte thlarau chu thupuan bung 20 changli ah khanin Johana kha Lalpan a hmuh tir leh ta a. Krista thu an tan tlat avanga lutante a ti tlat. Tin, a category pahnihna chu sakawlh chhinchhiahna lak duh loh vanga martar te a ti leh a ni. Martar chi hnih a sawi tlat mai nih chu leh a ti tlat mai ni. Chuan Lutante thlarau chu sakawlh hmasa zawka rorelna hnuai sakawlh chibai buk ve duh lo te, Pathian anga buk ve duh lo te, Lal Isua tan tlattute kha an lu tan sak dawn a nih chu. Chutah chuanin pawimawh deuh mai chu Islam rawn thang lian rawn darh chak em em mai hi chumi thlen dikna tur atan chuan a pawimawh tlat. A chhan chu Quran ah chuanin miin Allah emaw Muhammad emaw Quran a sawi chhia anih chuan aw an lu tan tur tih hi ni tawp mai a ni. Lutan hi Quran ah chuan thupek a ni. ISIS ho ina kan Kristian puite lun tana video an lak a, an theh darh chiam kha in la hria ang a. Kha kha keini chuan firfiak leh rapthlak kan ti lutuk a. Mahse an mi tan chuan an sakhaw buin a zirtir tlat alawm. Chuan ISIS ho chu keini chuan firfiak kan tih laiin ISIS ho chuan Musulman dik tak an inti daih. Quran hi kan zir chiang lo a, sakhaw dang anga inremna duh maw kan ti. A teuh hian a hnai lo. A zir chiang tak tak phei chuan ral do zirna bu, zirtirna bu a ni an ti hial a ni. Chuti khawp chuan a ni. I hmelma chu i aia chak lai chuanin a thuhnuai awm rawh. Chungte chuan inzirtir a nih chu a thian ang khan awm der rawh a ti. Mahse a ai chak ve leh lehthal la that rawh. Chungte chuan i Koran in a zirtir dan chu. Tin, an Mohammad-a hi enge? An Allah chu ka sawi sual. An Allah chu an Quran ah ngei hian bum tu ropuia a inti nih chu. The master of deception a inti. Chuvang tin chuta kan sawi leh duh chu he Islam ngei hi sakawlh rawn irhchhuahna tur atana a platform a thui hruai te maw a base chu a ni dawn a nih chu. A chhan chu Anni pawh hianin chhandam tun beisei. Chu chu Mehdi an ti nih chu, M-E-H-D-I. Chu Mehdi an beisei dana chu, chu Mehdi-a chu an Isa, Isa an nei ve tho a ni. Mahse kan Isua ang khan chhal mahse, kan Lal Isua leh an Isa chu a inpersan zia chu, chu an Isa chu Mehdi-a hmahruai turin a rawn kal hmasa ang a, chu Isa chuanin Kraws-ah kha thi reng reng lo. Kristian te bumin an awm a ni. Inlet ula Allah hi ring ro a rawn ti ang tiin Islam ah chuan a inzirtir daih. Chuan maw chu an Mehdi an chhan lamtu a chu khawvel in chibai an buk dual dual ang a. Musulman rinawm te chuan a chhinchhiahna chu an chal ah emaw an kut ding lamah an lang tih hi Islam ah an inzirtir. Kan Bible in a sakawlh a tih a kha anni chuan kan chhan lamtu an ti daih. Chuvangin he sakhua hi tu din nge a nih tih hi a chiang mai ta lo. Satan a din a ni. BD ka zirlai Lalpan a chiang takin min hmuh tir chu Kristiana vaw chhe tura Setana din sakhua a ni. Tin, Kristian, a chhan chu North Africa hi tunah chuan Musalman ram emaw kan ti tawh a, a ni reng reng hleinem. Egypt, Alexandria te hi thuthlung thar copy An copy na hmunpui ber leh theologian ropui tak tak te rawn rawn chhuahna a ni zawk. Chung te thusawi te chu media te pawh kan zir thin a. Mahse Islam AD Lal Isua pian hnu zabi rukna a rawn irh chhuah atang khanin Islam chuan Kristian awmna piangah khanin Kristianna kha a do zel a. Bible a hal a, Kohhran Kristian an ti hlum a, Islam ah an leh luih tir a ni. Chutiang chuan North Africa pawh tih luihna in Musalman ram an siam chauh a ni. A hma te chuan Kristian hmunpui a lo. Heng te hi history kan zir lem loh chuan ni a kan hre lo mai thei a. Amaherawh chu han zir chian chuan a lo ni maw tih kha a ni ta a ni. Chuvangin a thang chak em em mai a. Tin, Muhammad-a kha mak deuh mai chu ṭhuihruai tlem te nei chung khanin. A hmelma a ai tam daih te kha a hneh thei tlat a ni. Puitu a nei ni tih hi chiang em em mai nih chu. Tin a lam atang te reng reng kha thih ngamin an tang tlat zel te kha mak deuh mai a ni. Chung chu People of the Mosque lehkhabu te erawh te hi a awm a, chung ka sawi thenkhat chu chutah chuan a chuang a. Mahse tuna ka sawi tam tak kha chu mithiam hrang hrangin a an sawi ka lawrkhawm te pawh a ni a. Kha kha chu research bei te chuan infinfiah thei vek ang. Umm a nih chu a ngaihnawm bawk a, umm engpawh ni sela khalai sakawlh bik kha kan duh tawk leh mai ang a, ngaihnawm ropui sawi tur kha ila ngaihin ka hria a, amaherawhchu sawi tak ang khanin a sei dawn lutukin kan hre deuh a, tikhan duh tawk dawn mai ila, amaherawhchu helaiah hian thil a sakawlh bikah khan a tawp nan deuh a nih chu, eh he sakawlh hun hi a lo thleng hnai tawhin i hriam tih lai te kha. He sakawlh rorelna hi a thleng hnai tawh em tih chuanin ni e, Lal Isuana chhinchhiahna lo thleng tur a tih te hi chu a rawn thleng zel tawh a. Sakawlh rawn lanna tur atan hianin hun hi aw a hnai tawh a ni. A chhan chu Lalpana chiang taka min hrilh chu US President lo ni tawh thin Barack Obama kha sakawlh hmasa zawk a ni tih kha min hriattir ta. Chuan Khawvel a awm tawh chuanin engtikah nge a rawn la lang tih kha ni tawh a nih chu. Tam tak chuan America President chaw lawm a nih kha kha chu kailawm pakhat chauh a ni. Mahse Henry Kissinger nge chuanin khawvel pumpui awp tura i buatsaih nih mek zia hi sawi a nih chu. Chuvangin Sakawlh a kha khawvel a awm tawh chuanin engtikah nge la lang tih chiah kha a ni. Tin, a rawn lalna tur atan hianin Covid te pawh kha an ruahmanna kawng khat a ni. Hlauhna hmanga mipuite control a kha a ni ta a nih chu. Tin, hlauhna hmang kha min thunun hle hle mai. Tiraw, Zoram te phei chu min thunun. Tawm rawn tih chuan kan tawm lo ngam hlei nem. Chhuak chuan tih chuan kan chhuak ngam lo a tumah. Hawi khawthawng tur pawn kan chhuak ngam lo a ni. Chutiang chuanin kha hri hmang khanin an chai an an theh darh a, anmahni vekin chhuak su tih an thunun a. Chuan mipui thahna turin population decrease tur khan a chhan chu an thunun theih tur ang tawka tih hniam a khan duh tlat mai a ni. An aim a chu 500 million a ni. Tunah hian khawvelah hian 7.9 billion, chu chu ka hriat hnuhnun ber a nia, a ṭhing tawh mai thei a, 8 billion hi kan pel tawhin ka ring a. Chutiang khawpa tam chu mihring kan awm a ni. 5 billion ni tur chuanin 7.5 vel chu tha ngai dawn a. Engtinge chu chu an an aim a kha, an objective a kha an achieve ang kan tih chuanin hri hmang te, Tin, vaccine hmang ther a ni. Vaccine hianin tunah hianin suat mek a ni tih kan hria kha an thi phuk phuk a, Mizoramah pawh a ni, khawvelah pawh a ni a, ram tin hemi vaccine, covid vaccine an peknaah kha chuan an thi zel a ni tih kan hmu a. Chuvangin chung chu an suatna kawng khat a ni. Chu lo pawh chu hri theh darh hrim hrim a te. Chi hrang hrang hian mihring tih hluma hi an hnapui ber a ni ta a. Chumi atan chuan chu chu sakawlina An chunga rorel theihna tur atana population tih hniamah khan thil tum a nih chu. Chuvangin sakawlh rorelna tur atan hianin sakawlh hote hian ram an la mek a, hma chak takin an la mek a ni tih kha ka sawi duh a. Tin, khawvel ram hruaitu tam tak hi sakawlh ina khawvela a ral a lal ram din tura a train chhuah te an ni tih hi ka sawi duh. Chung zinga inhriat lar tu tuna pawh French President ni mek Emmanuel Macron te hi an train chhuah a nih hi. Sangkhat sakawt 70 khanin training an pe daih tawh. Chutiang chuanin chung research titu chu Bill Bill Wies kan tih dawn chu a hming kan theihnghilh lawk a pastor a ni a, American pastor a ni chu mi research atanga ka hriat chu a ni a. Chutiang chuanin tunah hianin khawvel hi he sakawlh rawn lanna tur atan hianin phuahchah a ni tawh a ni. Umm a nih chu a lo thleng hnai tawh hle a ni tih kha a chiang a ni tawh aw chu vel atang chuan. Aw tichuanin nia zawhna hnuhnung lam atan an thleng tawh mai ila hei Israel ramah temple pathumna din a ni dawn a ni tih hi news ah te kawng hrang hrangah kan lo hmu tawh mek a chu chuan eng nge ringtute tan pawimawhna a neih khawvel tan eng nge pawimawhna a neih Tih lai kha a hun a zawhna hnuhnungah min han sawi fiah sak leh ta la, a tha ngah tawh kha lai kha. Awle. Nia temple pathumna a nia hei hi. Pakhatna kha chu Solomon-a'n a sa a, Nebuchadnezzar-a'n a thiat darh a, BC 586 ah. A pahnihna kha chu Zerubbabel-a hoin Lalkura thupekin an zuk sa a, chu chu kum zabi BC zabi palina velah khan, pangana velah khan a ni ta a. Tichuan, chung chu temple pahnihna chu Lal Isua hun lai ding pawh kha a ni. Chu temple pahnihna chu Rome General Titus-a khanin AD 70 ah a thiat darh vek a ni. Chumi hnuah chuan Temple nei lo hian inthawina hlan thei lo hian Juda ho hi ram hrang hrang an darh ta. Mahse, a zawl neite kaltlanga Lalpan a sawi ang khanin an darhna hmun hrang hrang atangin Israel ram a ram pekah ngei a hip khawm leh dawn a ni, a hruai khawm leh dawn a ni tih kha a sawi a ni Lalpan. Zawl nei Isaiah hmang ten, Jeremiah hmang ten, Ezekiel-a hmang ten, Ezekiel-a 37 te. Chuan chu rama a hruai hnuah chuanin hnam angin an ding leh ang a, Ezekiel-a bung 37 chuan ruhro ruam thu kan hmuh kha Israel chungchang a sawi na a ni. Ruhro angin ro tawh mah sela Lalpan taksa neiin a siam leh dawn a, thaw chi an nei lo ang, chu pawh chu Lalpan a pe dawn a. Chuan Israel ram chu Lalpan a sawi lawk ang ngeiin Isaiah bung 66 chang riat a sawi ang khan ni khatah ram a piang thei em ni a ti a, mahse langin a piang dawn a ti tlat a ni. Chu chu Lal Isua pian hma kum 700 hma lamah daih khan Lalpan Isaiah kha lo sawi lawk tir tawh a nih chu. A sawi lawk ang ngeiin May ni 14, 1948 Indopui pahnihna tawp lamah khan Israel chu UN Resolution in ni khatah a piang a ni. A mak asin. Pathian thu hi a rawn thleng dik chat chat. Israel a pian tawh chuan Olive a tiak tawh a nih chu. Chumi a tiah tawh chuan hun hnuhnung hi kan hnaih tawh hrim hrim tih hi hriat a ngai. Tin, Juda ho chuanin Temple hi an ngai pawimawh a ni. A chhan chu Pathian an Pathian hnena inthawi theih lo a, an awm hi hreu an ti em em mai a. Mahse an sak ngam lohna chhan chu Temple din thinna hmunah khan Al-Aqsa Mosque khu a awm khuin hria ang a, a chung rangka chak rawng ang khu. An sak luih vaih chuan indopui a chhuah mai an hlau bawk avangin Arab hoin an sa lo chung pawn an bei an bei ania maw, 1967 te an din tirh te khan. Chuvangin An sa ngam lo a ni. Amah chu tun hnai atang, tun hnai deuh khanin an Knesset, an Parliament a an MP ngei te pawhin Temple sak leh tur hi an sawi ta tlat mai a. Tin, The Temple Institute an tih te chuanin chu Temple pathumna a an dah tur hrang hrang, khawnvar dahna pasarih ang chi te, khang hrang hrang kha an siam kim vek tawh. Puithiam thawmhnaw thuthlung hlui a inziak ang thlap thlap khan an siam kim vek tawh a. An sawi dan phei chuanin Levia chi a A hlang ber, hnam dang nena inneih pawlh loh chi thlah ho kha an chhui chhuak a, an fapa te kha an pian vel an va dil a. Puithiam ni turin ni riat nia dan in a phut ang ngein an serh vun an tan sak a, Levitical priest ni turin an buatsaih tan tawn ti a ni. Tin, thuthlung bawm hi Ron Wyatt-a Pathian belruat ka ti lo thei lo va, amah tak phei chu Seventh Day pa a ni a. Chu chuanin kum 1979 khan Lalpa hriat tirin a zawng a, a lai tan a. Israel sawrkar hriatpuina thlapin mahse a ruk thei ang berin 1981 ah a lai thleng a, thuthlung bawm chu Vantirhkoh pali ten an veng a hmu. Tichuanin chu thuthlung bawmah chuan kan Lal Isua thisen pawh kha khami Mercy seat an tih zah nge lal chhut phah khanin hetah khanin a lo far nge nih chu. Calvary cross zawnah tak mai khan an lo dah nih chu mawle. An mak zia chu. Chu thisen ro tawh chu rut la va enfiah rawh. Va enfiah tir rawh mithiam te tiin vantirhkoh te chuan an sah a. Chuan chu thisen chu mihring Thisen ni loin Lal Isua thisen a ni tih a chianna chu mihring thisen pangaiah chuan chromosome 46 a awm ta, nu atangin hnih thum, pa atangin hnih thum, a vai belh khawmin li ruk a nia. Mahse chu thisenah chuan chromosome 24 chi a awm a nih chu. Hnih thum chu Mari atangin, mahse hnih lina chu Pathian chi kha a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang chuan Lalpan a hmuh tir tawh a, mahse chung vantirhkoh te chuanin thuthlung Khami lungphek dah lu a nih atang khan kan veng tawh an ti a. A hnuah khanin Kohatha thlah puithiam intih te kha puithiam inthuam a, inthuamin va lak chhuan tum vei rawk a, Lalpan a lo ti hlum hmiah. An ruang pawh kha Israel sawrkar in an khawih ngam lo, an thih zel an hlauh avangin. Chuan Ron Wyatt-a chu US atang khan an chah chhuak vang vang a, an a ruanga pawh chu amah bekin a ti chhuak. Amah chiah kha him a nih chu, amah chiah kha Lalpan en a phal a. Mahse, Lalpa hun ruatah lo chuan hei hi khawvel hriatah pholan a ni rih lo ang, a ti a ni. Chuan thuthlung bawm pawh a awm tawh a nih chu. Chuvangin engkim he temple dinna tur hian a awm tawh a. Tin, a pawimawh ber chu he hun hnuhnungah hian chu temple chu he sakawlh lo lang tur hian a ti bawrh bang dawn a ni tih Bible in min hrilh lawk a ni. Chu chu Daniel-a bungkua chang 27 a ni a. I Kum thum leh chanve hnuah chuan inthawina leh halral thil hlan kha ti tawp ro tiin thu pe dawn nih chu. Tin, Lal Isua'n Mathai bung 24 chang 15 chuanin chu sakawlh Daniel-a sawi ngei chuan chu hmun thianghlim puithiam lal ber chauh ni khata kum khat Yom Kippur tlanna nia luh thinnaah chuanin. Pathian a pawisak loh zia entirnan a va lut lui dawn a ni. Chu chu kum sarih sakawlh rorelna intanna chhinchhiahna pawh a ni dawn a ni tih kha min hrilh avangin he temple hi Pathian thu thlen dikna tur hianin sak ngei ngei ngai a nih chu. Mahse chu chu Kristian te tan chuanin Pathian kan va biakna tur a ni miah lo. Sakawlh inlarna tur a ni zawk chulai chu. Chuvangin i kan rinna leh khatiang zawng kha chuanin min kan tan a pawimawhna awm lova, kan chhandamna khawih lo a kha kha chuan. Mahse Pathian thu thlen dikna tur atan i chhinchhiahna pawimawh tak a ni dawn a ni. Temple an sak tawh chuan a bak kha chu sakawlh in a tih bawrh ban kha a ni tawh. A nih chu, chu temple pathumna chu sakawlh lo lan hmaa sak zawh tur, puitlin tur tihna a lo ni ta phawt tihna a nih chu tawh. Aw, a nih tak chu. Tikhanin zawhna ka inzawt hnem mial mial hle mai a, hei a ngaihnawm bawk a, tin kei atan pawh hlawkna tam tak ka chhar nghal bawk a, tin ngaithlatute pawn in lo hlawkpui ka ring em em bawk a. Tikhan kan zawhna kan neih ang chhun te, hei zawhna tam tak kan han keng a, min chhan zawh, min chhan sak vek thei alawm awmin ka hria a, Pathian zarah rem a lo awm a nih chuan hei ai hmun tha zawk, remchang zawk a lo awm a nih chuan kan la inkawm leh turah te pawh ngai ila, thlirtute in lo hlawkpui kan ring a, a tawp khar nan enge Zoram mipuite tan min chah duh emaw sawi duh te pawh la nei palh thei a, a tawp min khar sak turin kan sawm ang a, a bak chu kan inkawmna hun hi kan ti tawp mai dawn a nia. Lalisua ring ula insual te sim rawh u, a lo kal lehna hnai tawh tak zet. Pathian nena inpawmchilhna tak tak in nei lo a nih chuan thlamuangin awm sual ang che u. Chu chu ka chah duh che a ni. Umm, a lawmawm e. Ni e, kan hun te ngaihtuahin Pathian nena kan sual te tih chah a Pathian lam kan hawi hi a hun tak zet zet tawh a ni tih kha chiangin kan hria chu chu kan sawi nawn leh ni ta sela. Thlirtu ten Evan Zothansanga, Pu Zothansanga pu kan tih kha tlangval A nih lohna a dal lem lo kan tih kha a ni chungah lawmthu kan sawi hun tha min pe a, in thlirtuten in lo hlawkpui ngei kan beisei a ni. In zavai chungah min lo thlir sak avangin in hnenah lawmthu kan rawn sawi e.